Just bounce to this. Thlirtute chibai vek ule, keini hi Advance Tech Mizo kan ni a, a vawikhatna atan YouTube channel kan rawn siam ve a ni. Hei hi duh thu a sam lo ang tih pawh kan ring a, amaherawhchu Nakinah rawn siam thata rawn bei chhoh zel kan tum a ni. Kan thil tum kan thil tum ber chu tunlai technology chhuak thar ber ber te bel chianga rawn review kan tum thin dawn a ni a. A chhan chu tunlaiah online ah thil te kan han chah a tirah khan a review kan en thin a ni. A that a that dan te enge mi ina an hman A tha tak reng em tih chian turin YouTube lamah te kan han pakai a, amaherawhchu hnam dang tawng te a lo ni leh thin a ni. Keini Mizo te ngeiin kan hriatthiam theih tur ngeiin leh experience nei ngei turin tun hunah hian kan rawn buatsaih dawn a, chu chu internet lama thil chah tur te pawhin a Kan lo hriat hmasak a, kan lo en hmasak zel theih nan tiin tun hunah hian kan rawn siam dawn a ni. Chu chu Mizo mipuite pawhin a min lo hlut sak a, tangkai zawka kan hman theuh theih nan min lo support turin kan sawm cheu a ni. Just bounce to this. जैसे बादलों की धूप सोने आवे बस गई मेरे दिल में हो आके जैसे तारे हकीकत में चलने लगे आसमां में कदम मेरे उड़ने लगे मिला जो तू मिला जो तू सारे बदले नजारे हैं मिला जो तू मिला जो तू जैसे जादू हो गया है मिला जो तू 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 मैं थोड़ा तो नादान हूँ इस दुनिया से अनजान हूँ पर तेरे लिए हूँ मैं यहाँ Awle, hei hi Realme 2 Pro a ni a, phone changkang leh chak tha tak a ni. Amah hi a internal memory te pawh hi rawn pui tham hem hem tawh khawp mai a, ah a RAM ah hian 8GB a hmang a, a internal memory ah hian 128GB a hmang ve leh thung a, ah a smooth in khawi a nuam em em tawh a, tin game khel tan pawn ni se game khel mi tan pawn pubg tih te ml tih vel te pawh hi a zo tha em em a, a smooth tha a, eng emaw heng emaw stack ka tiang vel te kha engmah a awm tawh lo va, khawi a nuam em em a ni. A screen display hi full display a ni a, hei hi full display full display a ni a ah dew drop dew drop an tia water drop te pawh an ti a hei hi a rawn awm dan a hi hetlai hi tui far lem ang te hian a awm a hei water drop te pawn an ah water drop te pawh an ti ve thin a tin amah hi gorilla glass a ni a khawi a nuam em em a ah a nal a nal thep mai a ti hian han khawi ila eh khawi a nuam em em a phone khawih nuam tak a ni a tin a len zawnga hi 6.3 inches a ni a. A li a a len zawng pawh hi tawk khawp mai a phone lian deuh hi chu han ken leh han chelek vel hi a buaithlak thin a chutiangah pawh chuanin phone ken nuam leh a tiang tawk tak a ni. A camera hi 16 plus 2 mp a ni a hnung lampang hi 18 18 megapixel a nih chu tin a hma lam hi 16 mp tawp a ni a a camera hi tlemin duhthu sam lo deuh ka ti a ah amaherawh chu thlalak vel hi chu a fiah tha viau tho a ah thlalak ngaina mi tan chuan ah tlemin han sang deuh se. A battery hi 3500 mAh a ni a ah a pangngai ve viau a amaherawh chu phone changkang leh tha ah a ni ang hian a len ngaihtuah hianin eh tlemin a hniam deuh emaw chu aw ka ti a chu chu tlemin ka duhthu a sam lohna lai ve deuh a nia. A battery leh a camera hi tlemin ah a hniam deuh hlek em aw ka ti a ni. A colour hi rawng chi thum Realme 2 Pro ah hian thlan tur a awm a, Black Sea leh Blue Ocean leh Ice Lake thlan tur a awm a, chu chu hei hi Black Sea a ni a, hei pawh hi a look sim mawi ve khawp mai a. Tin, a network type hi 2G, 3G, 4G a ni a, ah dual sim a ni a, nano sim tray ah hian nano ve ve a support a, amaherawhchu a sim tray ah sim sim hi dual dual sim hi 4G ve ve a ni a, a tha khawp mai hei hi. A processor hi Qualcomm Snapdragon 660 octa-core 1.95 gigahertz a ni a, hei hi a rawn chak tha ve viau tawh a, ni pawh hi phone changkang leh khawih nuam tak a ni a, ah changkang leh tha duh tan chuan tunah hian Flipkart ah hian cheng singkhat sanghnih zakua sawmkua pakuain tunah hianin lei theihin a awm mek a, phone 8GB plus 128GB internal memory hi chu sing khat sangkua atanga sing hnih inkarah hian a la kai deuh vek hlawm mai a, amaherawhchu hei hi rawn tla hniam dawrh mai a, hei hi phone budget tlem a hniam deuh hlek tan pawh khanin lei chi tak a ni a, phone changkang leh tha hman nuam si chu chu kan inkawhhmuhna ni pah se langin phone lei tur te chuanin hei hi chah a tha khawpin ka hria a ni. Realme Realme 2 Pro ah hianin application hi a rawn chhawm tha ve khawp mai a helai ah hianin security security ah hianin ah kids kids space leh private safe a awm a eh app encryption pawh hi a awm a tah hianin kids space ah hian kan han lut ang a helai ah hianin ah application hi duh duh hi a thlan theih a helai ho ah hianin chu chu tah hian kan han enter ang a helai ah hianin ah. Game leh a tiang naupang khawih tur ang chi a tiang ang ho kha kan dah thei a helaiah kan dah chuanin an duh duh hunah an chhuak ve thei tawh lo a hei kan pattern leh kan password khatiang vel ang kha a ngai tawh a chu chu kan hrilh loh chuan khami hmang khan an chhuak thei lo khawiah mah thil dang an khawih thei lo a youtube leh tiang game vel te kan dah sak a naupang tan pawh khanin ah Naupang nei tan phei chuanin hetiang phone thil phone an lo khawih ve thin hian a buai thlak thin a chu chu hei hi kids space an rawn siam sak a hei pawh hi a tha reuh khawp mai a ni. A dawt leh hian private safe a awm ve leh a hetah hianin ah pattern ah password leh tiang finger print hmang khan photo te audio te document chi hrang hrang ah private ang tur zawk eh tiang velah pawh khan ni se umm thil a dah that theih a hei pawh hi midangin an hmuh ve tur lem lo ang chi kan duh ang chi ho kha a dah that theih vek bawk a hei hi a rawn ti secure em em mai a a him a ni. A dang leh ah chuanin app encryption hi a rawn awm a hei pawh hi application midangin a kan phone ah an rawn khawih ve an rawn khawih ve a ah thil dang application an luh a kan duh loh tur ang chi kha tiangah hianin a block theih ve a hetiang ho hi app ho hi kan han block mai ang a tiang khanin bank bank lampang tunlaiah te phei chuanin ah bank lampang te pawh kan han thlun zawm a tiang khan a naupang leh tiang velin a ang khawih mai mai loh tur khanin tiang hianin a block thei a ni he app atang hian a tha khawp mai. A dawt leh ah chuanin Convenience aid hi ka han ti ve leng a, hei hi navigation keys te, active ball te, smart sidebar and gesture motion tih te hi a awm a, heng ho pawh hi ah shortcut key ang deuh a ni a, hei hi helai ah a key ang chi hrang hrang ho te hi helai rawn lang ho thin hi tlai hianin ka han ti bo thin ang a, hei tunah hian. Helai hemi zawnah hian hetia kan tih hian a bag a, hetia kan tih hianin aw a kal vek ta amah kha a rawn lang thei tawh lo a tihian ka han set anga amaherawhchu tun dinhmunah chuan a ngai ang hian kan dah leng a tin umm active ball active ball hi a awm a hei te hi a tha reuh khawp mai a ka han on anga umm tlai hian hei a rawn lang chiah mai a ni tihian chi hrang hrang kha shortcut key khanin a dah thei a hei home ah pawh lut ila. Hei tiang hian hel hei hi ah duh duh na ah a sawn theih bawk a helai hi tian screenshot te chi hrang hrang lock te tiang vel te kha a awm a hei pawh hi on amaherawh chu tun dinhmunah chuanin kan off rih ang a ah a dawt leh ah chuan hei side ah smart side bar a awm a hei pawh hi hetlai ami te hi a ni a tunah hian ka on a hei te pawh hi ah a tha khawp mai a side bar ah hianin ah shortcut key a awm a hei hi ah duh chuan a on thei a hei tlai hianin ka off a a awm thei tawh lo a tiang ka han on leh a in a rawn lang leh mai ta a ni hei te pawh hi tangkai khawp mai a tin gesture and motion a awm a hei pawh hi a tha khawp mai a ah shortcut. Shortcut a ni a, hei hi kan han on chuan tihian swipe up te swipe down te slide right left thlengin a awm a, tin ah zero te v te tih khan kan tih khanin shortcut key kha a ni a, tunah pawh hianin kan han set a, hei zero kan dah chuan tihian a rawn lang a. Camera a lut ve leh nghal mai ta a, tiang chi hrang hrang khanin flash te leh whatsapp lampang pawhin a shortcut key kan duh zawng zawng khan tiang khan a set theih vek a hei hi a rawn tha em em a. Application tha deuh deuh mai hi rawn chhawm tel nual a tah hian tunah pawh hianin kan sawi ang khanin ih pubg te kan han khel a tiang ah khanin phone incoming call te notification tih vel te pawh kha a rawn thleng thin a game khel a rawn ti game khel a rawn ti buai thin a chumi ah dal tur chuanin tah hian game space game space hi an rawn dah a hei hi a rawn tha reuh khawp mai a game kan khelh khanin ah khatiang zawng zawng. kha a block theih vek a hei te hi tunah hianin kan han umm hetiang hi ka han lut a game ah hian helaiah hianin ah han thai phei keuh hianin tlai hian no notification leh reject call tih hi a awm a hei hi kan han hmeh hian notification leh reject call hi ah a rawn awm ve eh eng nge a reject vek thei a ni. Awle tunah hian kan han test ang a ehh a la in ring ang a kan han compare dawn a ni aw hei tian incoming call a rawn lut ta a ni umm chuan tunah ve thung hi chuan tiang kan swipe pheng a tah hian no notification reject call te tiang kha kan ti dawn ta a ni tunah hian hei hi kan on a. Kan call ve leh dawn ta ni hei hi a ngai bawk khan Hringuanin call engmah a rawn lang lo. Awle hei pubg tih hian ka han khel chhin a a zo tha nge zo tha lo ka han test a hei. Ti hian a game hi a zo tha em em mai a ahh a graphic hianin a zo tha em em bawk a hei phone dangah hi chuanin double tap te tiang vel kan englo hianin a rawn amah hi a rawn che a tiang khan englo deuh deuh hian a rawn awm thin a amaherawhchu hei chu a game a zo tha khawp mai hei. Pubg khel thin tan chuan tiang phone hi tangkai dawn hle a ni. Thil duhte ka ti zawng kha tun tum kan video rawn tih chhuah theih te chu nia. A lehpekah chuan model dang nena rawn lan kan tum leh ngei ang a, kar khatah vawi khat tal rawn tih chhuah kan tum dawn a ni. Mipuite pawhin a min lo support a, min lo like sak a, min lo share sak turin kan sawm tak zet cheu ni e. Lawm e. Just bounce to this.